Good Friday hi Christian holiday ania. Lalisok alvarit langa khen bea. Athi na shriat ring ania ni. Heni hi Easter Sunday ma theng ania. Juda hau kal hlen kut nena theng rual chi ani. Achang chon Holy Friday, Great Friday, Black Friday, Easter Friday di te poin soyani bok thrin ani. Kaushan lam shriat anatang chon Isu khen be hi zirtop nia thleng ania. Anchu danin an khen be kum hi edi somthum le pathum ania. Chuti rualin edi somthum le pali ti te po anom bokani. Astronomy lamatanga thlir te chuan Isu khen be laya thim kha thlaok lem wanga thim nei nan ngaya. Chumi be chan chuan Friday ni thum April edi somthum le pathum kha Isu khen be ni diktak nein an ngai thungani. Good Friday hi ram tam taka chuan national holiday nia. Ambikin Western ram tam soka le Catholic ram le US state ata chuanin holiday a puanani. Sarkar then khate ro chunin danan siama. Chu dan chuan he ni serlo taka khosak hi khap tlatani. Chanchin tha khan Isu zerti ta singa pakhat. Chu da Iskariota chuanin temple veng tu ta hruain Gethsemane huana Isu vamana. Juda chuan Isu phatsan nan thamna silver somthum adong ta. Tupo ka fober chu inmi man tur berani tina hani ti in shila. Anman nuin puithiam lu ber kaifa patia anasa ina Isu chuan hruaya. Ani hianin thu zovak nuin kaifa nena kaltira. Isu hekna tam tak chu thusha tu in ti ten anron soi clear. Ma se Isu chuan engtin ma changlo. Atopa puithiam lu ber chuan Isu chu ka shrila che. Pathian mingin pathian fa pashiak thiniam ti na zota. Isu chuan hria thiam har takin in soi tolom ahun taka mishing fapa engkim ti thai ding lama thu van chum kara tanga local chu in muang te na changa. Puithiam lu ber chuan Isu chu pathian thu soi chea puin Sanhedrin ho chuan thiturin achung thu an rel ta. Veteran pona lo changa. Isun ar khuan main voithum min patsanang tia a soilok ang chia khan. Beter chuan a patsan ta renga. Zingkhua a lo vara. Isu chu Roman governor Pontius Pilate nena hruainia. Pilate chuan Jewish leader te chu Isu chungchang rel turin thunai na hlana. Amero chu Jewish leader te chuanin Roman hovin thina hiala shem theina kan thunai ve hi an phal lo lom tin an chang leta. Pilate chuan Isu chu zona zota. Ti chuan thil sul ti anei lo tin rorel khol chu hrila. Isu hi Galilee mi ani ti hriatin Pilate chuan Isu chu Galilea lal Heroda nena kaltirta. Ani hi Jerusalem a kalhlen kut mangina meka. Heroda chuan Isu chu zona zota. Ma se chan na mulo. Heroda chuan Isu chu Pilate nena atir let leta. Pilate chuan rorel khol chu hrilin. Keile Heroda chuanin asual na kan hrilawa. Kan vuanga kan chua mai ta nge atia. Puithiam lal hau kai hruaina in mi pui chuanin Baraba chu turin an ngen ta zoka. Ani hi helna thlen laya tual thana wanga tang khania. Pilate chuan Isu chu engtia ti ngein du tak tia zo chuan anni chuan kheng bedro anti tamai ni. Pilate nu pui khan hemi ma chi ani hian amu manga Isu hi lo muwa. Chu wangin ani chuan Pilate chu medic chunga engthil ma ti lo turin a lo hrilani. Pilate chuan Isu chu vua mi pui hnena an chho vele mai turin a hlan ta. Puithiam nal ta chuan pathian fapa nia in soi wangin Isu hi athing ei turani te in Pilate chuan phut let tatlat maya. Ani thei mai nge mo ti in Pilate po chuanin lau thong takin Isu chu lalina ala lut le a. Khoya tanga local ngei ni tina zot le ta. Ti chuan Pilate chuan Isu chu pui soilo ani tina puanga. He thila hian mo phurna kanei ve lo ti lan tirnan tuya ka kut ka silta ni. Pilate chuan Isu chu an hnena peta. Chu thil chu ti hian in ziaka. Nazareth mi Isu Juda telal. Isu na cross puin thina hmun lam chu panta. Chu hmun chu luru hmun. Hebrai tongin Golgotha ti ania. Latin tongin Calvary ti ani. Chuta chuan misul dang pahnih ten en khen be an tani. Isu hian cross a dar ka ruk chung vel hrom atura. Chuna tanga tlai dar thumom vela thim malo jing ta mup mai ni. Isu chu an khen be na cross atang chuan
kapa enga nge min kalsan ti in ring takatapina awa Isu chu afam ta ni lir hingrap thlak tak tak thlengin thlante po ain honga temple pon sar po at noi beratanga achi thlengin a thler ta ni hei hian in temple a holies of holies anti juda te chunga kho khirna danan siam ati top ti an tira pathian fa te chuan in olsam takin an manin pathian an be thaita pathian be pop turin temple pui thiam te kher ron angai to no ti na ni ken be na huna centurion sipai ho tu chuan diktakin hei pathian fa pa ni atia ari mathaya mi josepha sanhedrin member ni bok aruka isu zui tu chu pilata nena kalin isu rong chu lak thlak adilani aruka isu zui tu dang sanhedrin member ni ve bok Nikodema poin rim tui pol pound zarit kengin isu ruang atuam bokani pilata khan centurion sipai ho tu nena isu kha athinge empty na sota sipai chuan isu na ka feina han chuna thisen le tui aluang chuak ta centurion sipai ho tu pa chuan isu chu athinge tin pilata ashil ta ni ari mathai mi josepha chuan isu rong chu la thlain pon ne min atuam ta thlan thara azal ta chu thlan chu lungker ko ka ne hei an khen be na mun bula huan ani thlan chu lungpui nor tolin an chin ta ti chuan an honga a chol ta a chan chu nit lak chi hian sabat ain tran ta ni mathaya bung som ni paria chang khat sabat nu atuk zin tak cholkar nim savera chuan mari magdalene le mari dang chu thlan toinang kana isu chu lom to ho lova vantir kawin isu chu athole ta tin alo hrilani ani thumni isar sunday a chuan isu chu thina ta athole ta ni Catholic ko ran chuan in Good Friday hi chu ngai nia an hmanga hei latin ho ko rana chuan chu voi khat chau ai nia an hmang ve thungani mun then khata chuan Feast Friday ti in an hmang bok thina ni Byzantine Christian te chuan he ni hi Great and Holy Friday ti emo Great Friday ti emo in an soya achan chu isu crossa ator na kha tor puinan he ni hi ursun taka manani Divine Liturgy wen le changlan na hun chu he ni a hian man ani ve ngai lo ni kanlal pa isu chuan mual phau ti du da vuak le musit na turin kantan crossa athia ni thumnia thina nein athole ta athi sen chuan min silfaya athole na chuan in thina angam ta thina ta chandam kan lo ni ta ni